Thirtute chibai kan buk a che u. Tun chum kan programme ah hian Doctor C Biakmawia nen hun kan rawn hmang dawn a. Ani hi Synod Hospital Durtlangah Director hmasa ber a lo ni tawh a, tin chanchin ngaihnawm tak tak te a nei bawk a. A chanchin tlangpui te tunah hian rawn zawhna hun kan nei dawn a, a hmasain ka pu chibai le. Chibai le. I pian leh murna inchhungkaw chanchin kan han tih ang chi kha min han sawi hmasak sak phawt la tiraw? Ka pianna chu Tualcheng khua a ni a, Champhai District ah tunah chuan Hnahlan hi a lar tawh zawk mah, Hnahlan bulah khian a ni a, thingtlang khawlian vak lo a ni a, chutah chuan nu leh pa thlawhhma laiin kan lo piang chhuak a. Lo nei mi ka ni a, unau zinga naupang ber ka ni a, ka u te chu puitling thlenga min dampui chu kan fanu pakhat Pi Biakkungi an ti a, PC Ministry laia Women Women Chairman kha a ni ve a Pu Thena ho te zinga mi, a chhang chu Lalmuana kan ti a, kan harsat em avangin Kan lehkha zirna tur ngaihtuahin Burma sipai a tang a. Rawng rutin a lut a, Pathian khawihna zarah Colonel a ni thei a, tunah chuan min boral san tawh a. Chumi chhang leh chu Pu Sivul Luai hi a ni a, vawiin thlengin min dampui tawk tawk a. Tin, kan inkarah Doctor Civil Awa kan ti a, Advocate, Gauhati High Court, Mizoram Bench ami kha a ni a. Ani pawh min mual min lian san tawh a, chu chu kan chhungkaw awm dan chu a ni mai. Umm, i nupui hming te, i fa engzat ngei nei tih te kha min han sawi sak tel la tiraw? Aw, kan nu chu Saitual Laldo Rawta, Kristian khawdintu fapa Upa Thangtinliana, Ngopa khua Middle School zirtirtu fanu a ni a, chu ka pu zawn ta hi ka zirtirtu a ni nghe nghe a. Anen ani nen hian sangkhat zakua 73 ah kan innei a, kum ruk kal tah khan min boral san tawh a nghe nghe a. Tin, fanau malsawmna hi fanu pakhat leh fapa pathum kan nei a, kan fanu in inhrang a chang tawh a, tunah Bangalore ah in leh lo an nei tawh a. Ka fapa pathum zingah pahnih nupui an nei a, pakhatin fa pali an nei bawk a. Tunah hian he building ah kan vaiin kan la cheng khawm a ni. Umm, a lawmawm hle mai. Tichuanin i zirna lamah han lut nghal tawp ta ila, i pawl len zat thleng nge i zir han ti ila, doctor i lai a ni a kha kha chu eng pawh lo ni se, doctor i zir hma thleng kha sawi ila tiraw, khawi school ah nge i kal thin tih te tin a kum te pawh kha i sawi i la sawi theih chuanin a ngaihnawm bawk ang a. Kan khuaah khan pawl thum thleng zirna a awm a. Aw. Mahse kan vanduaia pawl thum kan zir kum turah Sangkhat zakua 53 ah khan kan zirtirtu pakhat chauh kan nei a, training turin Aizawl an ko ta sia, sikul an khar a. Kum riat mi ka ni a, chutah chuan ka pawlpui te ka u rual te vek khan khaw thenawmah sikul luan tum a, ka kal ve duh sia. Khaw thenawm ka tih chu Aiduzawl a ni a, ka nu leh ka pa phei chuan an phal lo a, mahse ka kal lui a. Kum riat mi a mi khua kum khat chu kum khat chu hau tak ve tak chu a ni a. Kei pawh ka lungleng, ka nu leh ka pa te pawh an lungleng a, thla khat vel chuan mu thei lo tih thu te hnuah min hrilh leh nghal a. Mahse Pathian malsawmna kan dawng a, scholarship ka hmu hlauh mai a, a awm tih kan hre lo. Khami kum khan Mizoram pumpuia naupang 12 an hmu a, ka lo hmu ve hlauh a. Tichuan middle school kha Aiduzawla private middle school a zir tur emaw ka tia tlang nel tawhna khuaa scholarship la thei tur chuan Government school ah lo chuan a thei lo an ti ta. Government school kha hnai ber chu Ngopa ni hnih kal a nia. Tah chuan nga li nga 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 ruk ah ka va lut a. A ngai bawkin lung te a va leng leh a. Amaherawh chu chutah chuan ka sawi tawng khan zirtirtu tha tak tak kan nei a. Pawl sarih leh pawl riat chu Champhai High School ah ka lut a. Tin, Paul kua leh Paul 10 chu Saint Paul's ah ka rawn zir ve leh a. Tichuan, Pathian khawina zarah matric result tha deuh mai ka hmu a. Ah, tunlai sawi dan takin Mizoram ah topper ka ni ve a. Khati lai phei chuan Gauhati University tuna Manipur, Nagaland, Arunachal maw Assam, Mizoram khang zawng zawng kha kan la ni rih a. Pathian khawihna zar vek a ni a, subject hniah distinction mark ka hmu a. Science ah phei chuan Assam ram pumpuia mark sang ber min lo pe a. Tichuan Imphal ah kan phei leh ta. Engtik hunah pawhin sum harsana kan nei avangin kan kal thei dawn lo maw kan ti a, pawisa pukin kan phei ve ta. Imphal ah khanin PU Science kan va zir a. Ka thiante chuan doctor zir te an lo tum a, chumi mil chuan subject te an lo la a, kei chu ka la tum rih lo va. A kum leh ah thiante MBBS an zir tawh hnu khan BSc Mathematics te kan la a, Mathematics honour te kan la vel a. Tun hnuah thlir kir chuan ka khawtlaina chu a ni a, amaherawh chu a pawi lo va, thiamna neih belhna chhan kha a ni a. Chu chu A ni, medical a ka kal hma zawng chu. A ni, a nih chuanin chu doctor nih pawh la tum em em loin e, doctor inzir leh dawn thutna boruak vel kha eng nge i tum leh thutna ang kha i chak thut mai a mi nge i hran te ni va? Ka chak thut pawh ni lo a, BSc first year ka zir khan Christian tlangau ah Synod eng nge ni advertisement i ti ang aw, khatah khan dur tlanga thawk turin Vellore ah Zir tur kan duh en rawn ti a. Kum nga chhung dil tu an awm lo tih ke ka hre ka hre bawk sia. Khati lai te kha ka nun ti danglam tu chu ni ta a ni. Tin mathematics kan la ngawt kha ka tui leh ta lo va. Ka lak chhan kha Mizo ho hi matric ah Mathematics a kan tang hnem em mai. Mathematics kan thiam anga kan su darh vek dawn nia ka tia. Mahse mathematics owner ah chuan bel leh pai leh pun tir leh sem kha lo ni tawh lo a. A ulawng solfa ang deuh vek kha ni tawh a tawp ah a dikna kha kan va ziak leh chauh kha nia. Tichuan Khami advertisement ka chhiar atang khan mihlim ho dan takah Pathian thlarau hnathawh dan a niang chu ka deal ve ta a. Khati lai kan deal kha mak ve khawp a, doctor nghak kha a awm a, a hnenah ka kal a, ka zir ve deuh thu ka sawi a, min lah kha a ni mai a. Tun ang huna board an thu ang, deal tu engzat nge tih kha a lo awm ve lo va, chutiang vel chu a ni a. Tin. Vellore ah khan kal duh mai la, seat chan kha lo har hle a. Kan dil kum khan center hrang hrangah India ram bakah Ceylon ah te, Malaysia ah te center khan lo nei a. Ka hriat suah loh chuan khami kum khan mi Singliin admission test an bei. Center hnai ber chu Guwahati khu a ni a, kan zuk a piar ve a, za dawn kha kan awm a. Kan inchangkan hleih khawp mai a, nu leh pa ten car in an rawn hruai hlawm a, kan bawrhsap hlui Ingtia fapa te pawh khan lo a piar ve a. Keiraw chu rickshaw in kan kal ve a, chhun chawlhah thingpui dawrah an kal sup sup a, Baptist Mission Compound a thingbuk hnuaiah khan ka thu ve ringawt a, tiang chuan exam kha ka bei zo a, vanneih thlak takin interview turin min rawn ko a, Aizawl a kan haw chho a saw invitation kan han hmuh chuan pa fel tak tak hian an la lutuk ang che. An la sa che ni ten te ka lo lawm thlawn a. Vellore kan zuk thleng a mi zahnih min lo ko kha lo la nia. Seat sawmthum ah, a seat sawmruk ah pathum zel a pakhat chauh lak tur kha a nia. Interview hau tak deuh mai ni thum leh zan thum kan han pal tlang a. A zawhna chi hrang hrang individual task, group task, lehkha pawh khang zawng zawng kha kan pal tlang a. Group observer te khanin mi 22 zel khanin min khal fal a. Kan hma lam leh kan hnung lamah number lianpui hian bel a. Kan nungchang kha a pi atang pawh mark min lo pek theih nan. Chawina hmunah te kan rualin ei a, kan table manner thleng khan mark an pe mawn teh reng ni. Ni thum hnuah chuan Kan inhriat ai hian kan hotuten min hre chiang tawh zawk ang kan ti ringawt a ni. Chutah result puan ni a lo thleng ta. Zirlai samruk a hruaitu nu leh pa pahnih vel emaw deuh kha an lo kal vek bawk a. College student awmsa zathum chuang an lo kal khawm vek a. Damdawiin a thawk te leh. Khatiang ho kha a sang rual khan an ngaithla duh bawk a. College campus ah aurin nen han puang chu serial number khan han puang a, an han zawn ka hlen zauh zauh mai chuan tap ngawih ngawih mai a ni. Duh kha kan chak tawh hlawm sia maw. Ka hming kha An lak zing an tel ve chu kan hawi kual a, Mizo awm ve tawh hek lo. Ka bula vai kha kan chi bai ngawt a, an lo ri thiam a, min lawmpui ve viau a. Tiang chuan Vellore ah khan rukli kum khan kan zu kal ta a ni. Tichuanin MBBS chu Vellore ah i zuk zir ta a tihna a ni ta a. Tichuanin khami hnuah khan Synod Hospital ah khan i rawn thawk phawt a tiraw? Nia. Chu chu engtik kum nge kha mi lai bawr vel kha? Aw, kan pass hnuah khan internship kum khat kan ti leh a. Tin, khati lai kan doctor zir kha pre-medical kum khat zir a ngai bawk a, a course a rei bik a. Sawmsarih pahniha dur tlangah kan rawn chhuak thei. Tichuanin inthawk ta a, a hnuah khan zirna sang zawk kha inbei leh ta a, khawi hmunah te nge zir a, a eng chu nge i zuk zir leh tak tih ang chi te pawh kha. Aw, sarih riatah khan board khanin zirna sang zawk bei turin min phal sak a, India rama maw Sap rama maw a rem nana an ti mai a, Pipui te lehkha ka zuk thawn a, Vellore kan professor kha Sap rama haw tla tawh London ah a awm a, chung te chu ka zuk thawn a. Shillong a doctor thiam tak Doctor Hughes an tih kha haw tha tawh a, amah pawh ka zuk thawn a. Anni ho khan London lama mite an thian te an lo rawn ve leh a, chu chu thang kha kha thang an tia. Pu Hughes-a khanin DTCH naupang lam specialise na mi rawn a. Vellore ka professor haw thla tawh khanin DTM an ei sa tha ang a rawn ti bawk a. London a an zuk rawn pa khanin DCH a tha ang an rawn ti a. Mahse Pu Hughes-a khan seat min lo sawipui a, Liverpool a ka bung tan ta. Mahse vanneih thlak takin kum thum ka zuk thang chhung khan a pathumin ka rawn cho vek thei a. Hei chu zir pangain zir dawn ta ila kum nga leh chan ve tur a nia. Kum thumah ka rawn fai thei vek a. Chu chu i fai theih e, kum thuma i zir chhuah theih chhan chu eng nge? Pakhat ka zirna kha a dang exam nan khan an phal. E, a va tha ve. Tikhanin awlsamna kha a awm ta maw? Khatiang khanin Pathian khawiin a zarah result tha tak hmu vekin sangkhat zakua sawmsarih pariat a ka kal kha August ni sawmpanga ka chhuak kha sangkhat zakua sawmriat pakhat August ni sawmpanga a silchar ka rawn tum lut leh a kum thum chiah chiah ka zuk fe a ni. Miin a tha ang a an tih kha i zuk zo ta vek mai sia tichuanin Durtlang Hospital ah bawk i rawn kir leh a tiraw? Tah khanin eng eng nge engtia rei nge i thawh a, i khami hnuah pawh khan zirna kha i chhunzawm leh tih te pawh kan han hria. Khami i rawn let leh a Durtlang Hospital a i thawh kha engtik kum nge tih eng kum engzat chhung nge i thawh tih te khami lai bawr vel kha han sawi leh la tiraw. Kan lo haw kha ka thlen tukah min rawn ko nghal a, a hah viau ang tih lam kha a tel lo, naupang chau deuh khan lo awm a, zingah min rawn kai tho ka han kal a ka han enkawl nghal a, khami ni atang kha khan an nileng leh char char a, a hminga naupang specialist hmasa ber ka nih avang khan kan buai ve ta em em a. Ka inhen duh ta vek maw tih mai tur kha ania. Nikhatah sawmnga sawmruk sawmsarih en tur an awm a, kan admit a, ward ah kan admit hnem si kha chuan ward fan chhung te a lo rei a maw. Khatiang khan kum sawm chhung buai em em in kan thawk a, vui vai lam a ni lo va. Khatih lai tak khan Liverpool a kan professor kha India sarkar in a sawm thin a lo zin a. A lo zin leh dawn khan lehkha min rawn thawn a, Calcutta ka zuk chipai a, a kum leh a kal tur min hrilh a. Mizoram sorkara kan Health Minister bulah hei ka Professor lo zin dawn a Mizoramah sawm ve ka duh, ka mikhual a nih chuan a nuam tawk lo ang, Mizoram khual angin State Guest angin insawm theim ka tia, an lo aw ta mai sia. Mizoramah lo kal a, khati lai kha Chite ruama Bethel lai kha ania. Bethel na hmunah te kan len pui a, ani piang thar tha lutuk kha ania maw? A phur em em mai a. Chutah damdawiin bathlarah kan han chho leh a, ka damlo en zat te kha register atang khan han keu a, ni khatah sawmsarih sawmriat sawmkua te ka en thin te an hmuh khan a awi lo deuh si a awi lo ngam si lo, a dik lo. Hetiang ei thawh chuan sam tla kawlh vek pawn thawk mah la i buai tho ang te tia kan inhre tha maw? Lo kal leh rawh kan zirtir leng che tia. Zirna sang zawk master degree zir tur khan mi a sawi hmu a. Prospectus kha rawn ak liam a ni. A lo kal ni chuan mi a pe a. A haw dawn tukah enge i lo chhiar chhuak em a ti a. A chhiar chhuak em mahse a fee kha mak ta duai khat ai tam daih kha ania. Khan afford lo alawm. Kohhranin an a doctor pakhat zir nan mak ta duai chuang a seng thei lo ka ti a maw? Seng phal pawh an India sorkarin a phal lo vang ka ti a. Entir nan ka zir hmasak dawnah khan India khan cheng zahnih chiah foreign exchange min phal a nia maw? Khatiang vel kha a nia. Ani khan Wales kohhran an che leh thei mai lo mi te tia ka kal hmasak a Wales stipend ka la tih kha a hria maw? A, mahse ka beisei lo ka ti ang. Amah te kha WCC, World Christian Council a stipend recommend theitu kha a lo nia. I hming ka recommend dawn a ti bawk si lo. A haw dawnah chuan kan han thla a, kan tawngtai anga kawng awm mai ang a ti mai sia, light deuh khan. Ka hming kha a lo recommend a. A kum leh tan chuan scholarship ka hmu ta mai a. Tichuan kan beisei vak lo kha kan kal leh ta i ti mai ang aw. Chutih lai chuan Wales moderator kha a lo kal a India ramah. Mizoram a lo thlen pawh duh a. Mahse ram buai kan la nih kha. Shillong thleng in lo kal thei a. Kan moderator ten an zuk hmu a. Kan moderator hnenah khan Doctor Biakmawi hi zir leh se tih chuan Board in lehkha rawn ziak ula, Finance Committee in kan thu dawn a, pawisa kan lo ngaihtuah theihna a lo ti ve bawk a. Chumi thawm chu ka hriat zawk a nia. Board khan ka kal leh khan rem ti a. Wales khan mi khan lo sponsor thei dawn bawk a. Ka zuk thleng thla chu stipend pahnih lian pui pui Maktaduai hnih dawn che kha lo thleng ve ve nih chu. Fiamthu ka thawh thin a, pakhat chu Wales lam hotu, pakhat chu Geneva lam. In hre reng reng lo khanin stipend min pe ve ve ni chu. Ka fiamthu thawhna chuan ka account ah daih la a tawk mai. Mahse Wales khan lo hah tawh thin a, ka kal hmasa khan maw. Anni kha lawmthu suaina nen che kha ka va return a. An lo thaw ve huai ang chuan ni pawh. An neih vanga te ni lo a, tul avanga lo tih kha nih ve vangin WCC stipend chu ka enjoy ta zawk a. Tichuan Master in Tropical Pediatrics kha ka zuk zir a. Tin, zir mai ni lo khan research component kha tel ta a ni. Mi lehkhabu chhiar a point ruk a point thum vel lo ziah ve pass kha an phal tawh lo a. A rahbi thar i chhu ve tur a ni an ti a. Ka kal hmasak khan ka thesis ah Malaria in Mizoram tih ka hmang tawh a. Ka kal leh khan vitamin A nau pianghlim ah tih kha ka thlang a. Research beih nan khan India rama mawng Malawi kan tia, a lam dan chu Malawi a nia, Africa ah emaw Thailand ah maw tih theih a, Thailand ah ka han ti ta, thlali kan han thang a. Chungte chu Pathian malsawmna hi a kal tluang khawp a i ti mai ang. Zirlai pali kha khuta kan lecture pakhatin Thailand min enkawl a, Africa ramah pali dang maw, India ramah pali dang, khatiang khan 16 vel kan nia, a then zin hlei thei lo khan sap ramah research an bei bawk a. Kan kalna min hruaitute kha kum lamah chuan ka aina naupang a, mahse MBBS zawhah MRCP an lo te kan hotu kha nia an thiam a maw. Kha nen khan kan inkawm fuh ta lutuk a, chaw kan han ei te kha kan ti ti kan ti te, chhungkaw thil kan sawi kai, hnathawhna te kan sawi kai. Engzat nge in ramah chuan i hlawh te kha tia an rama inzawh loh tur ka thlen thlak lema pipuiin hlawh leh kum zat a inzawt ngai lo a tih kha ka hre reng a. Kan inkawm ngei tawh bawk a sawi ta. Ka hlawh tlem zia kha hre ta ni. Ngawi teh. Hei thlali dawn kan awm dawn a, i ei man zawng zawng hi ka tum ang che ti. Thailand ah khan an khatih lai khan an baht an pawisa leh India rupee hi inang a. Cheng 15 khan hotel ah chaw kan ei thei. An chaw tui si. Chawhmeh tui si. Inrinnia te erawh chuan le cheng 20 man te khan ei lui ve a. Ani khan ka chawi man leh a chawi man a pek khan pound khat a ngai chauh a ni. Kan hotupa khanin khuti lama Liverpool hlawh kha a la chungin nitin pound 50 allowance kha a lo dawng kha lo nia. Kan pahnih kan ei pawh chuan tih tham kha an ei lo maw. Khatiang khanin hun hlimawm deuh kan han hmang a, research kan han bei a. Khiti lai Bangkok ah te a hmar chhak lamah Khon Kaen University ah te kan han kal a, chutah District Hospital te min tir a. Bangkok ho khan min lo hak em em mai ni. A chhan chu Liverpool School of Tropical Medicine Bangkok kha Liver aw ka sawi sual Bangkok a School of Tropical Medicine kha Liverpool ho han tih sak kha ania. Kan hotupa huin kan kal si. Kan kal velna kan kalna apiang khual lian ang deuhin min bawl a. Ei tur in tur hian lo buatsaih zel a. Khawnken lama kan kal te chuan District Hospital min endik sak ru te an tia. A zirlai kan ni chung si khan min lo dawngsawng tha em em a. Khatiang khanin kan kalna apianga dinner awm chuan After dinner speech a ngai a, kan hotupa kha kei aiin naupang ka tih kha. Introduction hi an sawi a, a bak chu Doctor Moin a rawn chhunzawm ang a ti. Inthlahrung vak lo hian ka chhunzawm thin a. Tin a tawmnaah hianin an ram khi Buddhist a nih khi. Ka testimony tawi te hi huat theih loh hian ka sawi thin a. Kei chu zirlai ka nia, Sarnua ka zir ve hei an vengah te ka rawn chauh a. Damdawi ka zirna chhan hi Isua Krista avang a ni te kan ti lui tan a. Khatiang khanin huat tham loh te te hian kan tia. Tikhan thingtlangah phei chuan kan han sawi uar deuh a. India ram atanga lo kal kan nia. Buddha sakhaw hmu chhuaktu ram mawle he an ti a, an meng kawk kawk a, mahse Buddhist ka ni miah lo a nia ka an ti a. Isua Krista chanchin tawi te ka sawi ka pian thar ve dan, rawngbâwl nan Pathian thui ka zir a ni te ka an ti a, sermon tak tak kha a thiang lo va. Ka thut dawnah hian keini chu kan haw thla leh mai ang. Sap ramah ka haw hnuah Lali sawi tung e ni tiin lo ngaihtuah dawn nek ka ti a, kut an beng ve hluah hluah zel. Khatiang khan thlali kha tangkai lutin kan hmang a maw? Kan haw thla a, kan research finding kha sap ramah computer ah chhuih zui a ni ta. Khata tang khan Thesis Hei kan siam ta lehkhabu a chhah lo nain tlar tin ziak tur hian ngaihtuahna siam sen a ngai a ni. Chu chu London ah endik turin kan thawn thla ta final kan han ziah khan Pathian khawina ka dawng zel a. Kan examiner te khan mark tha deuh min lo pe a, min hrilh duh rih si lo a. Exam tur khan chah chhuah ania Liverpool atang khan. Sap rama kan zir laia lehkhabu lian tak ka phawrh lo a, kan Bible let thum tia. Khami pediatrics specialist ho zir tur editor te khan nia pakhat chu. Pakhat chu vitamin A a khawvel pumpuia World Authority an tih khan nia. Vaiva an tia kha kan thesis han defend tur a inpawhna ah khan kan inralring ve nasa vitamin A reng reng kha min zawt duh ta lo min ti fel dawn a ni hi ka ti hman a marawh chu Research ah khan distinction mark min lo pe ta a, a chhung thu ah khan min chhaih buai duh tawh lo kha lo nia. Doctor khawngaih thawh tawh thin an tia thian inkawm ang hian interview chhung zawng kha kan inkawm ta, khang te kha Pathian malsawmna ania. Ka research kha vitamin A nau piang hlimah tih kha a nia. An ni remark danah chuan the first work among developing countries an ti tawp. Sap ram ni loah ram hrang hrangah he thil hi chhuina hmasa ber a ni an ti a. Liverpool University ta a nia, ka ta ni bawk a. Chu chu ka sawi thin a naupang bulah. Khami hnuah kha chuan vitamin A min an chhui leh nih chuan ka lehkhabu khan refer ve ngai tawh. Kei pawh khan vitamin A ka chhui dawn khan khati lai vitamin hriat zawng zawng kha computer mi ka la chhuak vek a, ka zir vek a bakah khan ka ziak ta kha ania maw. Chu chu chapo thil ni lo sela according to Doctor Biakmawia. An ni phei chuan chawngthu an han tel a, of Mizoram an tih fo kha a ngai dawn a ni. Tichuan khati khan result tha tak kha ka nei ta. Khami a chhuah hlim phei kha chuan kan hotute khan Liverpool ah zirtirtu ah min sawm nghal. Chuan i thawk duh lo mi? Thawk duh a. Ka thawk thei lo alawm. A ni bawk si tiraw. An hlawh te kha a tam lutuk a nia maw. Nuai sawm vel an hlawh nia India pawisa chuan. Heti lamah sing khat pawh kan la la pha lo a nia maw. Nia tiraw. Hospital Durtlang Hospital Synod Hospital khi chu tun thleng pawn i tawng mawi lo ni lo se hei hlawh hi a tha vak lo hi an ti tlangpui thin ta doctor tam zawk te pawn a an thlan loh te hi an ni deuh thin in hei mi sawiah te pawh kan han hria nang chuanin Rinawm tak khanin awm tlat mai a, tichuanin zirna sang zawk i zuk beih hnuah khanin tuna i sawi tak i zuk tih hnuah khanin director kha i rawn ni ta a Synod Hospital ah khan tichuan i pension thleng i thawk ta a tiraw khatah khanin eng nge hmalakna hrang hrang te pawh kha inneih kan ring a i sawi awm chin i tih kha eng nge han zawh dan che pawh ka thiam chiah lo a director i nih chhunga in hmalakna hrang hrang a thuak thuak ang zawng te pawn han sawi ila tiraw. Mahni thaw a ni lo va, Kohhran te leh thawhpui te kan thawh kha a nia. Han sawi hian mahni cho thawkah te min ngai ang tih te hlauh va. Kum 32 kan thawk a nia maw? Khata kum li kha director ka nia. Director post kha an siam tlai deuh hlek a ti ngawt ila. Khatah khan Kan thawh tir khan khum 90 awr a awm a ni. Khum 300 chuang kan i hman a. Thawk tunghen kha 30 40 vel chauh kan nia kan thawh tir khan. 300 chuang kan i hman a. Facilities kan han tih pawh major discipline kan tih surgery, medicine chu pediatrics kan em a. Eye, gynecology, pathology maw orthopedics subject sarih subject riat ah khan specialist kan awm ta vek a ni. Kha kha kan thawh tir a MBBS pathum kan bun lai ngaihtuah ngaihtuah chuan maw hma kan sawn khawp mai. Tin building te a lo lian tawh bawk a tin Thawktu sawm thawktu nghet 30 40 atanga 300 kha chu inkhawmpui tham kan ni tawh a ni maw a hlimawm a tin facilities kan tih hmanrua te a lo pung tawh a ih tun hma deuh khan damdawiin hlut zawng khi kan chhut dawn thin a kan pam tul ziah director kan nih khan. Kohhran upa pakhat kha thla thum kan ruai a, damdawiin hlut zawngin chhut teh record ah ngai kan tia. Chutah kan pension khan damdawiin hlutna kha let in lo pung tawh. A awmzia chu kan khawl te, kan building te, kan hmanrua te a to tawh a, a lo tam tawh a. Tun hma kha chuan Ngailo lamah ngailo ula Pipui leh ho te kha chuan mawl te khan an lo ti a maw tin khami chhung khan hna tha tak thawk chung si khan ih kut tum khan lo hmang nasa em em a keini chuan khawl te kan hmang ta a ni a khawl cheng nuai sawm man cheng nuai sawm ni man tih te maw khang kha kohhran ina min lei sak ta vek a nia ti mai a tin. Donation te pawh kan hmu bawk a. Khatiang khan hmuh theih khan hma kan sawn a. Tin khum 300 kan duh em em na chu Christian Medical College din tumna kha a awm a. Chhimah Vellore a awm tawh a. Hmarah Ludhiana a awm tawh bawk a. A pathumna chu khawchhak lamah ni rawh se tih rilru kha a piang tawh a. Vellore hotute CMI. India ram huapa medical service ho te maw khang ho khanin an dur tlang khan tin zawn ve deuh a ni. Insawi pawimawh ni lovin vawi hnih a hmun an rawn en tawh a, a hmun a zo bawk an tia. Keiin dur tlang a thatna chu Kohhran chak tak a awm a, Kohhran leh sorkar an tang dun a, chuvangin a chi khawp ang. Kan din theih chuan kan bul hnai mi an lo kal bakah Burma chan ve khi kan hip thlang ka tia. Medical college kha neih that lo vangin maw Tripura lam an chho bawk ang a tih te an phur em em a, khang vel te kha Khum za thum nei ngai an tia vang khan kan tanna chhan pakhat chu a ni bawk a ni. Hmasawnna tam tak enge nichina i sawi ang khanin kohhran zawng zawng tena kan hei nge i Presbyterian a bikin maw Presbyterian tena enge hospital pual thawhlawm te pawh kan thawh thin a khatiang rah zel a ni tih kha a hriat em em a a lawmawm hle bawk a i tichuan enge pawn lam I mite nena han thawh hona in hun lai angah te pawh khan in han nei ni te pawh khan kan han hria a, khang te pawh kha min han sawi zau sak le tiraw? Aw, pawn lam han tih khan Alipur ah khuan doctor thiam tak Nanaras an tia Vellore train super super specialist zun kawng lam thiam kha a awm a, kha kha kan sawm chhuak thin a, a lo kal chang chuan e Damlo za thum za li vel khan intlar thin a, min koh khalh te awm lohna tur khan thutthleng te awm za nei takin kan han awm kual thin a. Kan minister te pawh an thu ve vang mai a, han koh hma chu kan duh thin mahse vui khan awm dawn si a. Khatiang reng reng khan vawi tam a lo kal a, thla thum danah maw. Tin, chumi lohah pawh chuan Zirman ram atang khan plastic surgery team khan lo kal a ni. Sanghnih vel atang khan maw. Ani kha anmahni khawl an rawn keng a, an an annual leave kha an rawn hmang a, thla khat mi an rawn zai ni. A thlawnin an rawn zai tlat mai ni. An thahnem ngai lutuk kha. Chhun chaw kan ei lo ang an ti. Chhun chaw kan ei chuan ei chhung a uih awm. Kan puar viau phei chuan kan mut a chhuak ang an ti ve maw. Hei enge ni thingfang ma hi an lo duh khawp mai a. Mizoram thingfang ma hi tui ber an ti. Kha kha velsa thar lam kha kan lo chhawp zel a. Zaikar la kan hmawm zeuh zeuh tikhanin thingpui te an in a. Khatiang an zai thin a. An lo kal hmasak ber chuan zai tur kha a bum ro deuh bawk a, za leh tih kha an zai a. An lo kal vawi ngana vawi ruk ah te chuan za leh sawmnga za sawm zahnih dawn dawn te zai tur kha lo nep deuh tawh ang maw. Khang an zai ta kan doctor ten eng emaw chen an lo pui bawk a, a zai thiam kha pahnih an lo kal tlat a. Tin, an lo kal chhung khan khua te kan lo fanpui a, nikhat chawlh kan pe maw. Khatiang khanin tangkai takin hun kan hmang a. Lehlamah chuan kan mikhual te kan hau tak khawp a, an cham chhung zawng khan kan zai duh kan zai ve thei lo. An mahni ken an ngai. A pawisa thu ngawtah chuan kan hlawkpui lo. Bill a awm mang bawk si lo a. Maw? An chawman te kha kan lo bill ve a, zai man kha kan la thei si lo a. Amaherawh chu kan ramah Kang piang sual maw? Hmun dang kal thei lo. A sang tel i ti loh mai ang lo kal zawng zawng an zai kha chu a thlawn an zai kha chu ropui kan ti a, kan lawm khawp a. Haw dawn hnaihah farewell dinner kan nei thin a, Synod hotute sawmin cultural team te A changin kan Chief Secretary te kan sawm a, kan CM te kan sawm a, ah kan ani leng bik lo a, cultural team kha mahni in ruai ila kan seng teuh dawn sia, khuallian ah khatiang kan sawm chuan sarkar program kha a ni ta mai a, khang te khan ni khan hmuhnawm khan ti em em mai maw, tikhan an lo kal reng a. Vawi sarih an lo kal a tawp ta a ni hi. Tin. Insawi pawimawh lo ila keini pawh an lo pension tawh bawk a. Tin pakhat leh chu ram pawn lam te nena kan thawh hun a. Vanneih thlak deuh mai Hepatitis B vaccine kha LG company Korea an head office chu maw. Shillong ah kan MP Pu Zawma. Khami kal tlang khan kan hre thawi a, a thlawhna an pek theih dawn chuanin damdawi hi a thlawhin kan pe thiang an ti a. Kan han bawh zui ta khaikhawm ta mai ila, vawi thum chiu tur a nia. Mi singhnih leh sanga daih dawt sing sarih sanga a thlawhin min pe ta. A lo thlen te chuanin pin ah hian a ling mang hlin e. A pawisa in zawngin sawi ta ila, LG company atanga damdawi thlawna kan hmuh kha 2012 man. E, a nih chu a ropui hle mai. Chuta thlawna pek kan lo intiam tawh bawk a, sikul hrang hrangah kan ti ta. Kan pekna kha tawpah kan han leh chhut ve a. Nuai ruk vel kan lo seng ve a. Chutah a thlawhna damdawi kan hmuh kha a zo tawh si, kan zawng chhang si. Delhi a committee ka kal pah khan an hotu pa ber ka bia a, hei kan zawng chhang khawp mai a thlawn chuan kan dil ngam tawh lo che, man chan vein min lei tir rawh ka ti. Five star ah lunch kan ei dun a. Thluak leh thluak an nek char char a, a rem ti ta. Tikhan kohhranah te kan ti ta zel a. A tum khatah nuai eng man an rawn thawn thin a maw? A zip a phurh zangkhai tawk vel kha. Tikhan bahlah lo khan kan tia. Rei tak kha kha kan pe ta. Pathian khawina zah khang avang te pawh khan Hepatitis B hi kan vei tur ai tlem a in kan vei ang tih kha rin tur a nia. Khang kha ram pawn lam thil ni si, malsawmna kan hmuh lawk loh maw? Kan hun lai nge kan tawn kha nia, a van neih thlak hi kan ti em em a ni. A lawmawm a ropui hle mai. Tichuanin zawhna dangah kan kal leh nghal duh a, i i thawh in thawh i thawh chhung zawng te pawh khan han ti la, hmachhawp tam tak kha in neih kan ring a, nangmah chauh ni lo pawn i enge in hmachhawp in tih hlawhtlin tak enge han chhinchhiah tlak deuh ang chi te pawh han sawi dui nei em? Hetah hi chuan Eye Department hi kan ti tha viau va. CBM kan tia, Christoffel Blind Mission, German ram atang khan India office te an nei a. Khang ho khan kan Eye Department khan rawn enkawl kha a ni tawp mai a. An mamawh motor te eng emaw te kha min pe a maw. Director ka nih chiah khan kan eye specialist nen committee in Delhi ah kan zuk kal a, India ram mission hrang hrang mite nen Zanu khua kan zu inhmukhawm a. Vanneihna he tluanga lunch hmasa berah an hotu pa ber bulah kan thu sat mai a, mi thar ka nia ka pu, kan hotu pa chawl tawh a ka lo kal vawi khat na ni ka tia, kan han titi sun sun a. Bus ka dil chhuak a, vawi khat lunch ah. Kan thawh hmain bike ka dil chhuak leh a. A point ah tak khan ka sawi thin a. Mobile clinic ah kan kal dawn a, kan kal thin a, small vehicle chauh kan nei a. Ai chauh an kal chuan mipui an beidawng thei a. A dang kan kal ve dawn chuan Vehicle pahnih chauh kan nei sia, a pahnih kan chhuah bo chuanin damdawiin lamah an che thei dawn si lo a ka ti a, chu doctor bus ka duih tih na mi an ti a, yes sir ka ti a, a rawn ziak rawh ka peng che, an fing khawp a, Delhi a bus man rawn ziak suh aw, Mizoram ah lo thlen hun a insenso tur ziak vek rawh, thenkhatin Delhi man te min dil thin a, An lo lei thei ta lo thin a tia maw? Chutah ai zai tur a va en tura technician kal hi kawng tlang dungah chuan bus in an kal thei a, a thingtlang kawi deuh an kal thei ta lo a ka ti. Doctor bike ka duh i tih na mi an ti le. Yes sir ka tia a rawn dil rah a tia. Kan committee zo kan lo haw khan kan ziak a, an rawn thawn thleng mai maw? Umm, nangmah pawh chu i fing reng reng. Khatiang khatiang khanin fin a tel loh chu kan mawl ang ang hian a tul hi kan sawi a, min pe zung zung mai a. He pawn lam zinga tel ve tur chu maw? Vil Madras a Office nei doctor kha a lo kal a, director ka nih lai chuan mikhual a nih kha lang a hmel atang pawh khan a hruaitute khan thla te an lakpui vel a, ka kal ve kha e kha mikhual i rawn hruai mi ka tia an sawi a. E khai, mikhual in rawn lenpui chuan office ah thingpui in loin an haw tir ngai lo, rawn luhpui ru ka ti ang. Tunge nen nih kha khan an zawt khan Vellore a specialist zir zo Madras a CWM a an hotu pa kha lo nia. Kan hotu te an lo inang si. Kan han sawi tak tak chu kan inkaih kuah lo chauh lo awm e. Khai leng e kan damdawi tan i tih theih ka tia, eng i duh a tia. Raipuar engemaw zat kan nei a, an ni hi HIV an vei nge vei lo kan screen thei lo, senso kan nei lo. Hemi screen hi rawn tum them ka tia, he kan ngaihtuah dawn nen tia. Khami kum tak khan Vellore ah khan MBBS admission chairman ah min rawn ruat kum kha ni sia, a fanu khan lo dil ve. Vellore a min han hmu leh chu ka bulah lo kal a, a vai te chu a tih dan hian thiam khawp a, ka pu min pui rawh aw tia, i haw maw kha tih lah fel a ni mai ka ti a. Tin khami kum tak khanin a hma kum ai tiang kan vice Kan principal, Vellore principal fanu khan lo bei ve a, written a pass a, interview an lo ti tla a. Tichuan ka zu kal ta sia, ka zing leng kha ka va dak teng ka ti kha, khawnge doctor ka tia kal tawh lo te a nupui khan mi lo hria kan han sawi tak ah chuan an fanu ni a hma kuma tlin loh te kha a sawi a, kei lah khan awlsam te khan e. Kan principal fanu tih tlak te chu mualpho thlak alawm, kumin chu tling ngei ngei ang kan ti. Interview ah chairman ka nia eng ka ti tihna ni lovin principal fanu leh kha CWM hotupa pa fanu kha an tling ta, an lawm em em mai maw. Khatiang vel kha nia kalna ah khan remchang hi a lo tam mai maw. I chu Madras ami te pawh chuan hna kan thawk thei ta. Raipuar ho HIV an ni nge ni lo kan hrin thei ta. A hma chuan a sang tawh, tui a paw tawh, thi a paw tawh an tia kan buaipui a. A tukah thisen kan han exam a, a lo positive sia. Khawvel danah damdawi danah a sawi thiang si lo a, kan buai em em thin a maw. Tunah chuan kan hrin thei tawh a, kan fimkhur thei tawh a maw? A lawmawm hle mai. Tichuanin i hma bak hlen loh han ti ila enge tih tur hmachhawp kha a tam dawn lutuk a nih chu mahse han tih hman loh tih atana it deuh deuh kha i neih kan ring bawk a khang te kha enge a tawi theih ang zawngin min han sawi sak la tiraw? A tam a si. Aw a tam ngawt ang. Hma bak hlen loh ah chuan Hei thisen exam, zun exam hi technician course hi degree course kha director ka nih lai khan hawn kan tum a. Manipal University hotute an lo kal tawh a, kan han lut a. In exam zat eng zat nge te an ti lehkhabu khan keu chu a na lo bawk a, naktuk a inhawng thei. BSc MLT course kha maw. Manipal University nena tih dun tur kha a ni. Chutah committee ah ka move chho a, a tha lawm, a tha lawm, a tha lawm tih chho vek kha a nia. Mahse degree course kha a ni sia, Synod ah report ve tur a ni tih khan kan dah chho zel a. Chu chu a rem ta lo i ti mai ang. Khami a report lai tak khan member ka ni ta lo a. A an indaih lo a nih khi tih zawng khan a kal ta maw. Tunah hian technician hlawh tam tak sengin mi sawm chuang kan chhawr ta. Kha college kha hawng tai la chu an infian peng a, kan train anga hlawk zawkin sense a awm lovin degree kha Kan pe chhuak thei tur kha nia maw? Aaa veina thinlung atang chuanin kawng zawh mai hi a chak awm asin e. Tin chu lo leh chu BSc Nursing kha kan aim char char a. Khami atan khan Vellore a ka committee hian School of Nursing hotute ka hmu a. Board member kan ni a, committee kha ni hnih te ni thum te kan thu a, kan zawh ni khat hi chamna tura ka ruat lawk a, tah chuan mi pawimawh ka leng kual thin. Kan doctor te an rawn zir leh theih nan, kan technician te kan rawn ti leh theih nan tih te. BSc Nursing kan tirh zir leh theih tih kan zir leh theih nan tih te post certificate an tia diploma hrang hrang te ka leng kual thin a. Board member batch ka bel sia. Mi kha an hmusit thiang lo a. Nursing hotute kha ka zuk zir laia zir ve te khan lo nia. Inhre tha em em kan nia. Chapo thil ni lo sila Gospel meeting ah solfa vai tu ka nia. Ka solfa vai a zai ve mai ho kha ni sia maw. A tum khat phei chu college kan din duh si, zirtirtu kan duh hnem. Seat a tam thei ber min lo pe ru ka tia. Anni pawh khan i naute a thiam thei hlir. Zir turin rawn ti rawh, bahlah lo tur an ti a. Seat 30 chiah nei a, seat li min pe nih chu. Kha kha thil mak ah ka la ngai. India rama mission damdawi a tam tehlul nen a, an zuk zir a, tha takin rawn zo a. Amaherawh chu ka hun lai khan BSc nursing course kha kan la hawng hman lo. Proposal chu kan nei. Synod te chu committee kha kal tlang zel kha ngai maw. Tikhan tunah ka propose atanga Kum 16 ah kan nei ta. Tunah BSc Nursing batch khat kan chhuak ta maw? Kha kha la thawk zel chu ni lai hma deuh khan chuan kan neih chu ka ring. Tin chu lo leh chu pension chungchangah India sarkarin Private zawng zawng hi maw pension in pe seng lo ang, sorkar pension rawn zawm rawn tia. Ka director chhung zawng khan kha ka do char char a ni. Shillong ah te ka zin a, Guwahati ah ka zin a, Delhi ah te pawh vawi thum ka zin a. India rama a thuneitu sang ber kha kan zuk debate dun thin a. Ka vanneihna em em chu Pu Zawma te, Pu Hming leh Pu Lal Hming Liana te kan MP te kha an inah ka thleng sauh sauh a, lengah hian ka inhruai tir a, MP na hmu duh tih chuan kawngka ka hawn sa vek a ni. Mahni chuan kal ila kar leh aw an ti ang emaw. MP kan bula an thut vung tawh chuan duh tawk khan kan sawi a, a theih dan khan sawi ta zel a. Tichuan a tawp a i ti tawh mai ang. 24 khan National India rama pension fund a lal ber kha office a va hmuh kan tum a, PA Sangma Shillong lam mi maw? Parliament speaker pawh lo ni tawh kha ka kalpui lo ang che ka inah ka ko mai ang a ti a Swami chu mi tha ania Indira Gandhi prime minister nih laia ka ka appoint nih saw ti daih mai ko phial e keini kan chu kal kha Upa Rozi ka a dam laiin ka hruai a Upa Lalhmingthanga Kulikawn upa nen kan pathumin PA Sangmaina kan lo thu lo lut a, kan lo thuna hotupa a rawn chibai zar zar mai a, ah enge ni ta tia heng ho hi hmu tawh em tia aw ka office ah pawh an lo kal tawh a tia ani khan a sawi ta. Private tan chuan pension in pe seng lovang kan tih vanga zawm ro tih kan ni a tia. PA Sangma khan have you been to Mizoram? Mizoram i tlawh tawh em? Mizoram Synod ngel khi zia khi hriam a tia hre lo a tia no problem a tia maw an harsa lo a tia chuti chu chutiang khatiang chuan rawn tih sela mai lo a tia khami tul tia kan kal kha enge ni kan tluan lohna chu a kar leh lawkah khan committee kha ngai heti heti lamah. Hetah Head of Department ka nia, agenda zawng zawng ka move tur kha ni sia, ka thlawk haw a. Ka thiante ni hnih chamula Shillong atanga file kha lo thleng hman ang kan tia. Anni kha Presbytery a chanvo nei khan an rawn thlawk haw ve leh a. Khami submit ta lo khan, khami submit mai fel tawh tur kha. Tichuan October inkhawmpui zawh chuan November ah Kan lo tul em em a. January ah ka pension ta. Tikhan kan zawm thei ta lo va. Han sawi tak zelah chuan kan pension fund nuai zabi kha kan submit a. An rawn pe chhuak ta kha kan doctor senior te khan cheng 2000 te an la ta. Pension fund a ṭah chhuah thlak lutuk a maw. Amaherawhchu. Synod a tha a, engtin tin emaw an siam rem tawh a. I khatiang kha nia. Pension fund exempt theih kan nih kha ka hriat tlat avangin ka su lui zel a. I a fuh teuh khawp mai a. Thla thum kha chu thawh zawm ila chu. January ah zuk zin leh chu zawh ngei ngei tur kha a ni maw. Chungte chu ka ui thin a keimah hian. Mi hriatpui pawh in awm vak lo. Tin Pediatric Ophthalmic Centre an tia mit lamah khan India rama lal ber khan nang naupang specialist ania i damdawi inah naupang lam mit specialist centre hawn i duh em a tia. He ka duh lutuk ka tia. Eye specialist pahnih lo ruai la an hlawh kan rawn tum ang a, an quarter sak a ngaih leh kan rawn peng a, an mamawh zawng zawng kan rawn tiang chu kan tia. Khatih lai khan eye specialist pakhat chauh kan nei a, chumi kan rawih tur pawh chu anmahniin min hrilh a ni. Mizo nula Assamese pasal nei an pahnih eye specialist Gauhati a thawk kha. A nu leh pa te kan phone phei chuan a va lawmawm dawn ve vai ram lo a, Durtlang an thawh tih dawn chuan an tia. Kan aw chho kan aw chho kan aw chho a, ACC a report tur tih khan kan dah a. Khatih lai tak khan pension fund ah khuti lamah ka zin ta daih sia. Committee atang khan ai lampang kha kan doctor kha in daih lo viau an lo min tih khan rawn zawt tlat mai tur tlang kha phone in daih lo e an lo tia a in daih lo chuan hawng lo mai ang an ti ta ni chu eye specialist pathum kha kan nei anga pakhat pediatric ophthalmic specialist a ni anga maw englai pawh a zin chhuah leh khang kha kan thei tur kha ania a uiawm tak tak hi a tam a ni pakhat sawi leh ngaw. Christian Medical College kha Durtlang a dah tur deuh thaw hian a rukin kan rel tawh a ni. A campus an rawn thlir a. Vawi thum kan inrawn ang a, vawi thumna kan nem nghet ang an ti a. A vawi khatna chu Gauhati ah kan zuk kal ta. Kan moderator elect te kan hruai a. Tin kan Health Minister kha hruai an phal lo nain e hei chu Minister in ka rawn hruai dawn lo. Ka thianpa ka nau a ni ka ti a. Ka thiante khan nuai zet lutuk a. Tikhanin kan mamawhna kan sawi a, state in khan kan duh theuh a. Inrawnkhawm vawi hnihna kan sawi leh ngan tia vawi hnihna chuan Upa Rokam lo nen khan kan zuk kal a. Tah chuan A vawi thumna kan nem nghet tawng an ti a. A vawi thumna rorel hunah chuan i chair lo nem min ti ta a ni. Kei khan engah nge ka chair ang ka ti a, aw vote in zat a tla thei a. Nagaland nen khan in chu nasa mai a maw? Deciding vote kha i pe thei dawn awm an ti a. Chuti chu Shillong-ah Inhmukhawm ila kan ti a maw? Vellore Council meeting hma chiah kha ania. A hma khan min rawn phone leh ta, Chairman kha chu ka phalna an lak a ngai si. Vellore ah committee ah kan kal vek dawn a, Vellore ah kal hma theuh ila ir thu mai ngu hmiang an ti a. A nia lawm ka ti a. Kan kal tur kha Khawchhiat vangin flight a han cancel a nih chuan kan kan ka nang ta si lo a, kan thu ta lo a. Vellore ah council agenda khan lo dah vek tawh a, Christian Medical College pathum hawnna tur kha. An kan han sawi tan lek lek a, kei kha ka ting a, kan la decision kan la siam lo ka tia. Khami zawhah khan council meeting khan inhmu leh vat ula, Han ti vat ula, January ni 15 kan thu leh dawn a ka ta chuan kan nem nghet dawn nen tia. November ah kan thu thei si lo. December ah kan sawn leh tawh si. Kei December ni 30 ah ka pension si. January kha January a ni ta lo va. Tichuanin thutlukna kha awm ta lo a ni. A hnu kum nga ah Vellore a chawimawina an neih san ber min pek tum khan ka zuk kal a, Principal te, Vice Principal te, Registrar te khan enga tinge Medical College hian duh ta lo em mi an la ti, min lo la nghah tir a nih chu. Ka thu tawh lo te ka ti ta mai mai maw. A uiawm e tiraw. Kan hun hi a tawp zel mai sia sawi tur hi a la tam lutuk a, i inzawt em em loin hei hi kan sawi lang duh hrim hrim tawh mai ang a. I lehkhabu hi a ziak na a ziak ve nual a, engzan nge i ziah tawh chiah kha kan zawt ang che. Vai chuan sawm vel ka ziak ve tawh. Sawm vel a ziak ve tawh. A zawng zawng kha chu kan sawi hman tawh dawn lo a, tichuanin khawvel pumpuiah hianin doctor thiam i an thlan chhuah zingah hianin vawi li ngawt tirawi tel kha i hming a lan kha. Doctor thiam ah hi chuan vawi khat ka lang a maw? Who is who in the world an tia. Khawvela an sawi dan ka sawi mai loh chuan khawvela mi hlawhtling leh entawn tlak an ti. Who is who in the world tih lehkhabu lian pui pui hian vui li min thlang. I khatiang mi kha ania hei a bulah kan han chhuak an lawm em em a tichuanin Jerusalem University in PhD degree a pe bawk a. Tiraw, khang te pawh kha ropui em e, sawi tur hi a tam lutuk a, amaherawh chu ih kan hun hian min daih lo a ni. Tichuanin ih sap sap ram lamah pawh sawl hnu a nei ngah tawh hle tih kan han hre bawk a, tin chawimawina dawn kha i nei nual a, khami chiah kha sawi leh lawk ang kan hun hianin. Chawimawina dawn tih hi a zahthlak zawk a maw? Nge? Kan phu loh vek a nia. Khang heng who is who in the world tih pawh hi chawimawina vek a nia. Pawisa seng lo a kan zuk lo. Kan biography an lo study a, thlan tlak i ni an tih avanga min thlan kha a nia. Khatah khan vawi li a zawnin min thlang a. Tin, who is who in medicine health ah khan min rawn thlang bawk a. Kha kha America lam deuh vek a ni. Sap ram lam atangin hei center pahnih atangin min rawn thlang ve leh a. Khatiang kha nia tin International Man of the Year ah hian min thlang bawk a, Sanghnih pasarih khan. Presidential Seal of Honour an tia, hetiang titu a thu ber khan ama mimal certificate kha min rawn pe bawk a ni. Tin, thlan mai ni lo khan A thlang theitu zinga kan ruat che te an tia. Asia khawmualpuiah midang zinga min rawn dah ve bawk a, midang recommend theitu turin maw. Khatiang neuh neuh khanin international ah hian sawm chuang chawimawi a tih theih kha a awm a. India ramah hian Vellore ka zuk luhna te khan mission damdawiin a thawk tha kum sawmhnih banga chuang thawk chawimawina maw min pe a, khami a uat dawng tur khan thlawk thla nal nal a ni, dinner te an lo buatsaih a maw, tin nichinah khan ka sawi tawh maithei a. MBBS selection chairman ah min rawn ruat a, Sanghnih pali khan a tih chianna chuan Kolkata atanga chhak lam hi tuman la ruat ngai lo. Khami tum phei kha chuanin pre-selection an tia thla khat a hmaah a lal ho te ang kan zuk committee tih dan tur khan zuk sawi ta. Khata ka thusawi tha em em keimahna ka tih chu a state hrang hrang a ti tha hi la tawh lo ila State tina an tha ber hi la ziak ngu ka ti a maw? Mizoram kha kan luh ngei ngei thei na tur khan khang te kan pawm ve thei a. Tin, Vellore ve khan Chawiman sang an nei ni, Paul Harrison a buat an tia. Kha kha Phu an awm chuan an pe. Phu an awm loh chuan an pe lo. Kum tin pawh an pe lo. Tunah hian an college in hei kum za a ni tawh a. Mi 35 vel an pe. Khatah khan min han pe ve nih chu. 2009 khan. A awi awm loh thil hi a tam lutuk a maw? Tah chuan min pe mai ni lovin college day address sawi turin min rawn sawm a. Velo chhuak kan ni a, college day address sawi tur chuan khawvel pum an thlir. America, Sap ram, India maw? Phu lo hi ka inti khawp a. Mahse Pathian khawi Nazarah chumi chanvo lianpui pahnih chu ka zuk chang a. Standing ovation te min lo pe mawle. A ropui hle Tin mai. khami Paul Harrison Award min pek tumah khanin chawmawina tak kha chu India Health Minister in Delhi atanga lo thlawk thla in medal te min han hlan a. A pui khawp mai. Tah khan ka nupui an la dam lai kha ania. Ti leh ka fate pahnihin min rawn tawiawm thei a. Bangalore a ka tunu Ma chhungin khan tih Pathian thua doctorate ve kho a lo tel bawk a. Tin khatih lai tak khan Vellore ah Durtlang Rimnam Nurse Technician Postgraduate sawm chuang kan neih kum kha nia. A hlim tham kha kan awm ve hrim hrim. Khatiang khanin hetah tual chhung ei ti mai ang maw India ramah pawh ka phu loh chawi mawiin an pe a. Tichuan sanghnih 18 khan Vellore khan a kum zan an lawm a ni. Magazine tha deuh mai an ti chhuak a. Tah chuan a fa chhuan deuh tho chanchin an ziak a. 35 ziak min han tel a, ka phu reng reng loh maw. Khatiang khan kan zir zawh hnu daih pawh min la hre ve reng a. A lo awm khawm a, Pathian Pathian vang vek hi a nia. Kan hun kan ti tawp dawn tawh ang a, chuta a tawp ber na a i i sawi leh tura ka duh chiah hi kan sawi tir leh lawk ang a, amah hian a vei lutuk a kan inkawm hma atangin i damdawiin hianin Synod Hospital bik angah te pawh sum leh pai indaih lohna a nasa a, miin enge pawisa kan pe lut ruih ruih a, i engtin nge an indaih loh theih tih zawhna kha a tam em em thin a, tin enge kan into delh loh chhan nia a hriat ang chi te maw khatiang ang chi te pawh tawi deuhin ti tawh ang, tawi thei ang ber kim siin kha kha amah hian sawi a duh em em a, i han sawi sel a tichuanin kan hun kan duh tawk ang. Kan thawhlaia kohhran sawmna thu kan sawi pawn zawhna a ni. In din rei in dinna rei tawh nen ngai in into delh thei lo ang tia. Sikul sumdawna din ang lekah min hmu a, kan intodelh lawn chhan chu a ret a hniam vang a ni. A hniam loh chuan thingtlang a kan mite an rawn pan ngam dawn lo. Chuvang chu ngin daih lo va, chung lai ka chhanna chu hetiang hi a ni, Intodelh hi tumina tuk thum nghah ngai lo, awm man a let in ti pung ila, zai man let in ti pung ila. Tawn si zai te khan uar a nia, khatih lai khan chengza leh sum ngaiin kan zai. Tunah chuan a sing tel a ni tawh. Chuvangin ei man te kha ni khatah cheng 25. Maw? Khatiang avangin to delh lo kan nia. Mipui mimir ina min dawr theih nan kan kohhran mi emaw kohhran mi kher lo pawh tu pawhin an pan ngamna tur a ret tih hniam vangin daih lo kan nia. Chuvangin Durtlang damdawiin into delh turin tumah hian duh suh se. A ret hi hniam reng rawh se. A dam te hian thawh khawm ila dam lo te hi khai ding zawk ang u. A dam lo hnena fee lak a damdawiin lianpui ran tum kha a thlak a ni tih kha ka sawi chak deuh a ni. A ropui hle mai ni e. Kan hriat theuh angin Synod Hospital ah khianin dam lo tam tak an lut chhuak reng a, a thente phei chu enge Awmna bil nei lo ang chi te pawh an awm thin a, mahse khatiang te pawh kha hrethiam takin an enkawl vek zel a ni tih te pawh kha kan hriat a pawimawh em em in kan hria a, kan belh lawk duh a ni e. Tichuanin vawiinah zan inah te pawh han ti la, hun tha daih deuh mai min lo pe a, sawi tur a tam a, i duh ang pawh kan sawi theih pawh kan ring lo deuh a, amaherawh chu i enge a pawimawh ang ho kha chu kan sawi tho in kan hria a, Hun tha tak min lo pe a, kan lawm em em a lawm thu kan hrilh che aw. Kei pawh ka lawm e. Khati zawng kha Doctor Si Biakmawia nena hun kan rawn hman theih te chu a ni e.